Awle hei tukin zingah hian bazar ah ka awm mek a ih nimin lamah ka thil zuar ka ke ka ti nuam lo deuh a chuvang chuan tukin zing pawh bazar ka rawn sut thei lo va pui khawp mai a i mi hriatthiamna ka rawn dil hram hram cheu a hei tun hnuah bazar ah kuata te ka zul a ka zu chhuk kha a nia hei helai hi naupang thawmhnaw te an lo la zuar a hei chuan he lampang pawh hi hei an zar dul mai a ni kan hmu em an zar dul mai a ni tihian tiang kan kal phei zel dawn a block tur hmuhnawm tur kha ka siam hman tawh si lo va tihian bazar ah te kan kal a hei lo la inpho thup mai a ni. Sangte Sangte awm tawh lo ni maw hei a rawn la pho dul mai a ni thawmhnaw ho chu hetiang hi nia chawhmeh tak hi chu zo tawh a hlawmin hei Lalpi Tluangi dawr a nih hi hei fanghma te fanghma te zuar a Lalpi Tluang fanghma hi engzat e za vek a nih chu hei Pi Tluangi a hmel kan hmu duh ngem le aw e tilang lo ang tin nih chu tihian saw lamah kan chhuk thla dawn a ni bazar field lamah te kan kal lawk ang a tuipui te a nu em a nu lo vem tih te kan en dawn a ni tihian tuipui te hi a lo che thei a mahse tunlai hian sangha man thei riau mah chu chu. Tui a chet lai hi chuan an man thei vak lo a nia. Buhfai te ka la pa ti hian bazar ka zu tlang zawk a helai satel na in a ni sawlai saw satel na hmun a ni ar te sangha te vawksa te bawngsa te an talh na hmun a ni. Ah ti hian kan phei zel dawn a ti hian a kan phei zel dawn a helai te hi v c house v c house hmasa kha nia tuiin a chim deuh reng a saw lai saw mela an awmna hmun kha ania amaherawh chu an zo tawn haw daih tawh an haw vang vang tawh a ni. Ti hian ka kal phei zel a video hi thui deuh hlek ka rawn ti dawn a ti hian. Tunah chuan a then hei tunlai inkhel inkhel a awm a T G S A lampang a ni in ka hria. Chakma te Mizo te pawh an awm nawk mai a ni a inkhelh pawlh a nih chu saw a inkhel a then chuan ti hian tuipui lampang kan en dawn a ni. Camera hi ka kal hmanhmawh sia ka ril ṭam ve deuh tawh sia min lo hrethiam ula a che deuh maithei nia he ka channel min lo like a min lo subscribe hram hram turin mi khawngin a ka rawn dil cheu a tihian tuipui lampang chu kan pan mek a ni aw khu tuipui khu kan hmu em. Tikhuan tuipui a hawn tur te hi chakma ho te an awm a khawiah kal dawn nangmahni nangmahni ghar kha ka ha che sukur sawra an tih ni chu aw sukur sawra khua an nia tlabung an lo bazar a khi khi lai bawr vel khi kan in chho vel kha nia tuipui atang heta tang hian lang thei vek a ni assam type in khi nia aw tihian kan la kual nih hi. Eee khai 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 a nuam hle mai boruak pheu mai a nuam pang pang teh e ka kal chhe deuh a min lo hrethiam ula. Waiting shed ah hian a then te an chawl thin a tuipui kal haw te bazar haw te ah an awm nawk mai a ni a zo a vai ah a chakma thleng a ni vek e hei a then chu an phawr bawk lup mai a khatiang kha a ni an bazar kal haw hi an bawr haw em em thin mai a khatiang vel kha kan nia tlabung hi chu hnam chitin. Hei an lo kal haw an ah ka buai thlak ve nge lo kal lo ken hmasa tur che lo tui a dai thawi mai ka kalna a rawn kal kher a lo din ve mai awm ania tui lut tui ah tui ho ka dai lut thawi mai a au a au tawh a buai thlak mai umm. Ale khati zawng kha ni sela vawiina video ka rawn dah thei chhun a ni min lo hrethiam ula taksa lamah ka chau deuh tlat mai a ka thil zur nimin phei chu nizan pawh ka mu lei thei lo va kan kum chhak pa pawh min lo kai tho mahse ka tho thei lo ni lo kai tho teh a ka tia awle te min kai tho a mahse ka tho thei lo keimah. Phone call chu ka la a ka tho peih thlawt lo ni kha ke ka ke na lutuk a maw a kham hei ka mu dam deuh ta tlem in ka zia deuh a bazar lampang te pawh ka zu chhuk thla thei a ni awle thlir tu te in zavaiin ni hman nuam vek ule. Hei tunah hian u Nunhlimi dawrah kan awm a, makeup a nei chi kim khawp mai a, hei lotion te perfume changkang ber ber leh hmai hnawih chi hrang hrang sunblock tih chi hrang hrang te a tam khawp mai, a nei changkang hlawm khawp mai a hei, a ni dawrah pawh hian zaruk ka la ba a ni, tunah pawh hian ka la pe thei rih lo va, a ni pawh hei min la hrethiam a. A lawmawm ang reng khawp mai ka neih vel a ka peng che ka tia a la harsa rih deuh hlek a tunlai chu hei a changkang ang reng khawp mai dawr hi nei chikim a ni pui hi hei hetah te pawh hian hei thawmhnaw lampang pawh khi khai ve duat mai a ni tlabung an lo kal nih chuan u nunhlimi dawrah hian. Makeup chi hrang hrang a awm a uai maroon hnuaiah a awm a sunblock chi hrang hrang te pawh man to leh tlawm lotion te pawh a tlawm leh to thlengin a awm a nei vek mai a chu chu kan lo hre dawn nia chuanin hei tunah hian pawnah ka chhuak leh dawn tawh a bazar vel kan ti lang dawn ange. Aw saw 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 lai saw bazar phei kha ania tah hian kan lut phei a kan bazar thin kha ania an si mur mur mai a ni mi kan tam tawh lo va Sangte i haw tawh a ni maw Lalthasang ka lo zawng che alawm. I hmeltha deuh tawh tawh i hmeltha deuh tawh chuan ka lo vlog dawn che ni eng nge zawrh ta takin nui lo e duh lo hei sangte hi a kan ti lang lawk ange ka nau ania a fel khawp mai a ama chhang tun hma hma chhang zuar thin kha ka nia mi khawngaihna a ngah em em mai a ani hi nula fel tak mai miten an neih ve loh hmangaihna hi a ngah a ni ani hi zawng. Mipa te pawh kan lo hre dawn mai a kan channel atanga mipa lo en thin te pawn ih sang te hi vacancy la awm a ih ka hnek ang che min ti hei vacancy la awm a tunah chuan ka sale rih a ni a a thlang hmasa sa khan van nei ni mai khi sam sam mehna dawr lamah khian an lo au leh pek a. Minute ruk chiah video ka la hria chu chu a tawi deuh ka tia vawiin chu dah sei deuh ka tum sia maw khatiang an ti vak kha lan an duh lo thin a pui thar lo aw ti hian thawmhnaw lampang kan en phei dawn a. In thawmhnaw te kha engzat in a inzawrh engzat in a inzawrh hlawm sawmnga a e sawmnga man thawmhnaw an sale ni hei lo dawr chur chur teh u heta kan phei leng a mi hian lan hian duh lo thin a chuvang chu ka vlog ngam chiah lo mi hmaichhan a han vlog thil hi chu ka nau kha chu Sangtei kha chu a fel em a. Ih ka youtube channel pawh a lo subscribe ve a ka lawm khawp mai chungah pawh khan. Zaman vek ami in zawr helai mi ho hi Zaman hlawm ami e a va rapthlak awm ve hei thawmhnaw te an zuar dur mai a ni Tlabung khua hi sumdawng kan tam tawh a keipawh hi sumdawng a tui mi ka nia mahse kei chu vah chhuah lampang ni ve leh thung a a vah lampang hi nia hei saw lai te saw thingpui dawr te nia khi lai chhakah khian thingpui dawr a awm bawk a ti hian a inchher chhuang duah mai a ni nia mit tha lo mit tha lo nga mit tha lo si chuti khati min ti tu te an awm thin a nia keimah pawh ka inhrethiam bik lo va ah pawi chhung lo ve milo dem pawh ni sela camera hi ka on thiam vek a ka mit hian a zu hmu ve deuh a mahse tunge ka lak tih hi ka hre tawh lem lo tiang ka keng ngil tawp zel mai a ni chuvang chuanin min lo hrethiam hram hram turin in mi khawngaihna ka rawn dil cheu a ka keimah ang hi in nih ve hunah chiah ka mit that lohna min hrethiam chauh ang mi nihna leh harsatna kan sawi chhiat dawn chuan mahni kan tawn ve phawt a ngai thin chuvang chuanin ih kan fimkhur ve det a ngai thin a keimahni hian kan tawng ve te ni lem lo hi chuan mi chanchin hi sawi vak lo hi a tha thin ka ti mai mai nih chu a ka rilru a lang lang thut a ih min lo comment na chhia ka dawn avang khan ka rawn contact ka rawn attack a ni lo nia min comment tih pawh ka hre chuang lo chutiangin a lo awm thei a tihna chauh nih chu khi uai maroon a nia tlabung uai maroon chuan hetah hian kan phei leh saw saw lai saw bazar phei zel ania. Mathan Mathan i lang chak em ka rawn vlog dawn che sin ka nau tho nia khi pawh khi a fel hlur ka sam ka meh tir thin a cheng za hi ni tawh a sabung meh sabung sam meh man hi a thenah za ai ten a to a mahse kei chu sawmngai min meh char char a min khawngaih hlawm thin khawp mai tlabung mite hian an chungah lawmthu ka sawi a tlabung khua hi kan fel a kan mawi a kan nun a tha a kan hmel pawh a tha bawk a ni mahse kei chu ka hmel a tha ve lo thung chu chu min lo hriat sak dawn nia ka nau sang te in thawmhnaw a zawr ve hei. Ka nau Sangtei hi a chanchin khan sawi lawk ang a fel em em mai a Sangte ai tih a kal sawn a kal sawn daih tawh Sangte ka Sangte ka zawrh tur ka nei lo ka tih pawn min siam sak leh a hlep pawh i nei a hlep aiin keimah hi min pe tam zawk thin a khatiang khawpa hmangaihna ngah mi hi nia ih mihring hi kan hmel a lang hian thlir loh tur a nia. Kan nun chhungril hi tumah min hrelo thin a a fel hi ka tia nunui hi eh nunui ka ti ve chiah kan kan nau nunui kan nau nunui pakhat pawh ram va chal ang hi nia thaw hre hi nei mang lova Sangte hi chu a talent chu hmangaihna angah keimah a talent ka hmuh mi tlabung hmeichhia zawng zawng a mi pahnih talented a ka hmuh chu pakhat thawhhreh nei lo nia pakhat hmangaihna ngah mi chu mite pahnih chu keimahina special a ka puan pahnih te an ni a bak hi chu tlabunga hmeichhia leh mipa hian chutiang awm ka hrelo chuvang chuanin he channel hi lo like in lo subscribe ula min lo comment sak hram hram turin ih in mi khawngaihna ka rawn dil e in zavaiin hun hman nuam vek ule bye bye u. Awle hei tunah hian bazar ah ka lo awm a ka chhuk thla mek a ih nia nachin khan pi tluangi kha thinchhia ang khan lang mai thei a a thil zuah har hah chau lai nen ih ka hmelchhiat lai nia tia chuvangin ka duh lo nih kha tia nia a dik reng mi hah chauh laia lo va vlog hnan tum kha chu thil tha a ni lem lo va chu kan lo sawi fiah lawk a chuan niminah ih phone a phena min khawih sak tu ih min buaipui sak tu hi a dam lo va nula Jenny in laiawn leihna tur leh thil lace vel ka lei sak a chengza no g pay a chungah ka lawm khawp mai nula Jenny chungah khan ih min khawih sak tu kha ngai pawimawh a ni chuan ih chu chu. A lawmthu youtube kal tlangin kan sawi ve a ni e chuan hei pate dawr kan lut a ni hei tarmit tha pui pui te a awm a ekhei. Tlabung hi a mai mai tawh bik lo nia thawmhnaw branded tak tak hei tam khawp mai amah hi chu ka ti lang dawn lo va mipui mihring lang hian duh lo va tumah hian chuvang chuan a dawr thil vel hi kan focus a ni nunhlimi u nunhlimi dawr ka ti la tawh bawk a ti hian thawmhnaw branded tak tak ti hian a zuar thin a a man pawh a to a keipawh ka leisak fo thin a ni tih kha tlabung in rawn kal a nih chuan thlir tu ten min lo hriatsak ula tah hian in duh zawng piang thawmhnaw pawh a mawi ber ber ah a tha ber ber chi a chapal vai chapal ka lei phei chu zaruk leh sawmnga ang ka lei a ka pawisa nei ve deuh laiin tha khawp mai khawpuiah ka bun thin a a dangdai bik a a tha bik a ni awle thlir tu ten ih min lo hrethiam ula vawiin ni chu hei ka ka vah tam deuh avang khan ka ke lampangah harsatna ka tawk deuh a ka mu rei khawp mai chaw ei thul thak khawpin ka mu a chuan ih ka ei zawh ah ka chhuk thla a buhfai te ka la a buhfai ka lak zawh ti hian bazar ka zu kal a video pakhat tal rawn dah loh chuan naktuk ah ka awl naktuk hi chu ka awl tawh ka ring a ih chuvang chuanin vawiin ni ah ah pi tluangi a thinchhe viau mawn lo ti ange ih pi tluang kha thinchhe pangngai a ni lova thinchhia hrim hrim a ni lova a thil zuar chau nen a hmelchhiat lai lo ni ve bawk nen khan amah pawn a sawi ka bulah ah chu chu ka han sawi mam leh deuh nih chu awle thlir tute in za vaiin vawiin ni hun man nuam vek ule hun man nuam ka ti zing tawh hle mai chu a. Ka haw chho mek a ka haw chho mek a ka channel siam ah hian ka beidawng ve ngai lo va bei nge se riung tung an tia lawm ih thil pek min pe tu te pawh an awm ve a a lawm thin khawp mai a hei pi tluangin tomato sial em em mai min pe a ni hei ka lawm hle mai nachinah lo sawi nachang ka hre si lo va pi tluangin tomato min pe ve a chungah lawmthu ka sawi tak zet bawk a chu chu ah ka channel siam ah hian ka beidawng ve ngai lo va ih live te pawh hi min nawr tu an tam te chuan ka la ti dawn chauh a ka buai buaina awm tawh lo tunah chuan thil ka ti fel vek tawh a min be ka be fel vek tawh a min tih sak thei tu tur tur te aw ka thenawm pa ni khu khu. Ta tha vawt vawt mai tukin zing am lo kai tho tu kha ania eee u eng hi fel lutuk kan thenawm pa chuan min lo kai tho teh tih chuan min kai tho mai zel a hei a lawmawm thin e ka beidawng ve ngai lo a ni ka channel ah hian tia mit hmu lei lovin ka vlog kual te hi miten lo thlir duh thin a ka lawm thin khawp mai like leh comment lamah te. Ih subscribe lamah te channel lak sak thin a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni e.